Ka sports car chuan ka thua race a zonga ro pui ber tu ma chhan tur chuan ka manager ru chuan ru ha tak hian min ena ipai na man cha chuan kan thi ni mei khoi ma chuan charity award an sem mek ani ang chu kanuna hian engkim de thohin control to a hei kanun vedana lom tuna chuan thumei mei ro ka drifa car ka her kwal chuan ruti chu aw na sa khop me a lal thunu khongi takin khalmang deuh ro nuam te chuin tran chawlom gas chu ka pama chuan ka Ferrari thar tak mei chu car dang zong zong chu a lepel ngala race ha chuan pakhat na chu kani ta ngala ka chakang ti ka shil che kha chu ti lai tak chuan vel lian pui mai hi aron kal ringot a thalak chu aron leta chur chur mai a tlan chet hun ta ka hming chu Penelope ani a Belgium ma le fanu tak tak kani khongein like in subscribe angche ka chung te chu strict tak an ni a kanuna engkim chu an ra man lok sa vek ani lel kani huna ka in pe nan chuan meeting boring deuh le dinner boring deuh a min kalchi thina school kal phal kani lawa keima angrwal haune na party po phal kani chuanglo kanun chu sheom lutuk chumini a race thil thleng hnu atang chuan relram chunga mi zong zong in lel fanum mol ti hian min kauta a media a chuan adar chak khop mei he thil hian min ti hming che khop mei I hming thatna mo kharei sa khan ka bon ber asin chuan panhina kani angin an soi le ngala tue mo za omna chhani chuan keima za omna hi ni chha sin atok to peni he ram rorel tu tur ini hi I omdan isam thatwat lo chuan pasal ka nei ti rangche kumsom pasari kani hi pasal min nei tengo theilo dana chuan kumsom pariatal kani anga yasin lal chu keima kani a dan siam tu chu keima kani chu ti lai tak chuan ka pa chuan phone call lodonga ka chan bel ma chuan akal bo tele de ya a serious tak tak lawang tiro atu ka chuan ka private pool a chuan tui ka lo hlo a route chu William anen chuan aron luta William chu Denmark la fapa le ka tet lai ka kom ngei ber ani a ka chua ka nge tak chuan ka kwa a wow ilo hmel thato khop mei a nangpo chu ti tho kan nui du na chuan dinner ei ho tur chuan kan ei ra manta a dokan ka hang thleng chuan ka chung te le William a chuan lawin koma an serious mel hlom hle mei a enge khenga penny ka fanu in nei na mun le hun tur ve ka lo ra mana lo mo le in nei na mo tu nge in nei do na ke ma ni pani William a chuan nui pa hian miron ena ka thidang don ang hian ka sia chuan William a chu ka po chuak ta a enge kha thil khani ngai nupuya nei che ka dualom kaduna chipo rei to a chuan I chungte hian poyan ti hmelo ema ma se ke man poi ka tialom tu ma pasala nei ka du lo tu ma ka nei du lo to pani mei kumsom pasari ka ni hi em a che hetei rong kal chan hi ni mo chu chu ka chungte na hi ti turin an shil che ni mo chang su ka she sa vek to nunglam ka hoya William a chu ma chawin ka omtira chuan chumini hnu atang chuan engkim hi apa ngai thei to lo ni top mei ni leng in William a chu hmulo ka tum thina ma se in ka chwa san theilo khop a thleng thei ta amak lu tuk ringot hemi boina pe hel dan tu ka ngei twalai tak chwa root chuan New York a official duty wangin akala ngai thu mi shil a kum kha chung root min kal san theilawang ka thian oi om chuni hi ani le minok kalpuila tu man ta chunan she chwang hlei nem che I du I ti theyanga idea thatta kani mase kanu le paten an phal don lo ti ka sha a mase katung chin the lo ti pon chang lo atu ka chuan an mani mutu chang ka vakala ka school kum to phi New York ka man ka du ani tu ma abik takin William an ashe tur ani lo enga tinge I thu chu kan oi ringo tanga pasal min nei ti in du ni chuan chu min phal sak anga yang ka single na kum top ani don phe chuan hetiang drama tam tak lawa kuhum man ka du ani
darkar tam tak kanin hnial hnu chuan atopa chuan a phalta a New Yorker School thabera chuan min dah lut ngala mingdang miya ti hming chuan karei lo te hnu a chuan kanun thar pan tur chuan thlawna in ka thlok chhuaka New York chu karin a in alo dang lam dei mai route chu omlo pheiseng chuan ka bo chang ngotang ka ha in ka chaw khop mai a hotel ka thlen ve le chuan inbal tur chuan bathroom chu ka pana bathroom a kalu che chuan sink hnuaiah chuan tui emaw chu ka hmuta a ruk rui ni chuan ka hrilang che karate ka thiam ania tak mo chu ka hmu chang ngotang Jackie Chan lo chho su chit lo chu ka hnek chiang ngotang che ka chhuak vata rope chu kar han ha a ron chhuak ro chupa chu mong chang chuan a ron tho chhuaka a me ka hmu chuan ka thi dang chip kanun pum puya kami pa hmu mel thaber ni yang min ani du tok to ni chuan ka kal thei angem nadang kal na tur ka ne ania man mo lu tu ka win wala mulo chei la nge thlang ti sha em human rights bo chan na lian takani hi ka client ya idu le lawyer te kola mambati te chiro enga ta ma ka ngai lo ka na chu azo to ati a chuan min kal san ta ringota a zak thei lo lutuk chumi zan chu kamuti thei lawa zinga ni chu ka ha in kaning khop routine confidence min pelo seng chuan kanin ma saber ka thul ringotang male classroom ka lu cha chu ka mel hmu to hnu ron lang hala kha plumber chelo tak kha lo nia van duai thak takin ama chawin abula si dra ka lo neya Asher kani enga min stock ani chuan ka hming tali sha tanga yang chu imu manga ni chu school lu thar kania hei kani ma saber ani hi ipon fe na ling zongai hak dana changa chiang alom ke en hnuaya chuan alo soi dik avan sa thak tak em chu awkward talk lo ani chuan Asher po collab partner lo lil ne ngal mi pamak sak tak zong ani tu ma belai ka hmongai lawa le khabu a en ani lo le football hi a khel ani deuh ber meya biak hlek ka tum chon awkward deuh hen le lam hoin akal son dei zela hepa hian eng chian lo na tak nge nei le school ka lu chana changa ni re lo te a chuan ka hotel a chuan hadam taka ka omlai tak chuan tuima chuan kongkar ron ki ka Asher ilap supplies li si thei ngila lom a kalome naktu ka school amin pe thei reng sia nang chu ka shelo ma se he klasi ka tan chuan a poimo lu tu kani chu wangin nang pon ngai poimo ve ro ke pon ka ngai poimo renga lom achang khop me om kho klaya biak ta chu ka du khop me ma se ka zan na tan ka kal kat nang ang lawin na ti tur ka nei changkai lawanga min chwari ngotelo Asher chu chwa tuma ma se ka umzuya hey mola khovel phuri zongjong hi idara om ang mei hiani oma ma se ani lo mi zongjong in an mani boina an nei vek chu wangin tyang khan musit takin min chong khum to su ka kalsana thinrim takin kongka chu ka khara hepa han mak em jahi chu o chu routine ne na ka shil chuan thil mak tak aron soya karin dan chuan a star che ni yang enga ani lo hepa hian engemaw wang tak chuan min hualom chuan ama hi swal tak setani min ti buai ngot mei ma se achung chang hlir kan soi chu ni sia tuna hian engpo chu ni te se chumini changani lo te a chuan surprise literature test kan neya ke chuan ka ti thal tuka ma se Asher chu akila ri ru ha mel taka omla hi ka hmu a chuan chu mi hnu a experiment kan ti lai chuan thil chen khata ti swala chuan dokana chuan atibo veka ariru chu hmundanga omti a chiang khopani I chaim o ka cha I thil ti lai khati mei ro ole champa ka zot me che ni kha ka ti pal kha ka soi tu mani lo ka literature paper a ka ti chelu tu ka chu wang mei ania school a hian ka ti tha ni lo chuan ka scholarship dong theina chance zong abo vek don si a enge scholarship chu Asher chuan makti mel tak hian min ena chuan min shil fia ta a
zirna tha dong tura mi hawina an lo torna sajia hi kalo hrangai mi alawa avoi khatna tan chuan mi ho sa chung kwa a kalo piang hi van nei ka in ti ve a ole ka puyang che min puyang mo o ka puyang che ma se thil min ti sak ve nga yang min ti boy reng to lawanga yang deal chumi hnu atang chuan ko hotel room a chuan Asher nen chuan lekha kan zir ve chan ta a karin ain alo thiam lo khop me a kamang ina chu Rose Parson ang ani Rose Parson Juna apar chin chunge tiang chan chong nga ya tuna ka kuthi wan la ka mi ta hen lo en ro chuan soi le ro chuan robot ang khan chong to lo bok la Asher chu thok ala a chuan ka soyang cha chuan ti ta a ma se ka kudaron von cha chuan enge mo hi ka taksa chunga chuan min tu ut thi om kamang ina chu Rose Parson ang ani Rose Parson Juna moi taka vul chin thluk moi taka chei ani tiang khana thaim wow a chalu tuk kringot iti chalu tuk kha a chalu tuk do sei lo chon a that top ka thin phuri chu ama a hian arang so thian ka sha a he thikhleng hi enge omzia tiang hian kalo om ngai mi alo Asher nen chang an ko chu kan lein wan renga kongka ronin hong chuan William a lo ding chu ka hmu a thakhat chu nang main ko om tir che a mi padang tumpui tu ka nei le nga lamo ma se nga tinge he pa kher hi William ta hian inge run ti a ka bial nu ron tlo lok turin male ngoi mak ro hemi chungchang chu kan soi fel toi mo ka tia ke ma in min ka son ro ol sam da win ka khadon hi nim che William a chuan ka kuron von chu tuma ma se Asher chuan a lo danga mia in heta hian ammo sin ka shik lo soi sak shepi du lo ni chuan tuna hian heta chang hian chwa nga ro a ming Penelope lom mei chei du ni chuan a ming tal shadik ta che kakal hriang ma se he thil hi la zo lo nia William a chu kalyam hnu chuan Asher chuan makti hmel tak khian min ron ena engchung chang nge kha pakhana soya Asher chuan makti hmel tak khian min ena ka chung chang chu ka shil ta veka wow avan mak em lel fanu tak tak moi ni ka ti palutuk mishing pa nga anga voi khatal om ka du fang ania chuta tak chuan ka kut le akul in si chu ka sha a ka puma chuan pheng phel pan clock so ang hian ka sha a mai I chunga ka swal thin em wang khan dem jina min vom lut lawang tiro min ti boile ni chuan ka tim hei theina chu mini hnuwa chang chuan Asher nen chuan kanin kom ngei chan ta hle a ka chung chang tu ma hne na soi lo tur chuan min tiama kepon a literature test a pui tur chuan ka tiama kanin biak na sajel chuan kan du zong a lowin ang hnem khop me a ka chung ta chu an mani khovel bi ka nga an boi dun lutuka kanuam ti na zong a hian ka tui thin ma se ka chung ta chuan poisan nei ngai keima a kong in dab dan ka ngei to ta ni tuna chuan hwai sen taka mania nun hi nuam ka ti ni ka du anga nun hi ka du ve khop me I theyelom I hwai sen anga ya ni mei heta chang hian ka ku chu a oma da chuan ka thinlung chu a aya rang hian a phu ang hian ka sha a ka du chan lutuk ani chuan min du ve tho ani ti ka sha ni Halloween party a ade ni tu chan min soma nun chu anwa ma se William a kabula lo ka kwaring ti tiam lo chuan kha anin om ngoi a chung chang ka chung te ka shil chuan a om da na chu an lo support zok chu nia a mangai lu tuk che hi lom zok tura lom kha nun mol mang tak kha kal san la lo le turun ka du che ni enga tinge min hwat ma ni kha chu party ma chuan school ka kal chu William a chuan buket lian pui nen hian alo chin min lo nga ka date mel that tak tan pangpar moi tak ka ron kinge naktuk darya ta kalo lamang che angai lawang date ka nei to lom tumo kha hotel mi pa ni khan mo ke anglel fa pa nen hian lom om dun turini lel chung kwa mi chu lel chung kwa mi thau nen anin me ber isha reng kha
a tok to khop mei William ka te lai ka than kom ngei beri ni a chumi wang chuan ka za che ni ma se ka du tok to ishiamo royalty chungchang mizirti du chuan ka chungte va zirti mai ro an du em che kha ma se ke chu min in rol tir to su hi in chhir khopang ole engpo chun te se chumi klai ka in siam chu William atang chuan text ka donga a let le angai tur thu chumi shila ka lom lu tuk ringot awan nei thla khop mei Asher chu min lam tu da ron kala akar changa ron chuak chu makkatil tuk lal fapa ang chia hi ni mei Cinderella le Prince Charming anga in chei chuan party chu kan luta kanin me ziamin en chu an kham theilo ni ber mei lamang lampang ron play chan chu anuam to khop meya zan in chu imoi khop mei zan in chau mo ka mu chang che khan ka du ngal che lom ka du zia chin che lom chu wanga mi ka chungai swa chine mem ka feeling sa ka in control theidan ber ani kha ka thil tuma chang min lak pen karin wanga nya ma se ka lo tik lo ani kha Asher chuan min pot na ya kan mai chu inchi slim te chawina in hlata kabianga chuan dim tak hian min kisa chuan la chu a in thlak leta a kan hun bik chu a zauta chuak to angle ole ka du ngotang Asher chuan ka ku chu ala a chuan in chunga chuan min chhopuya New York pum pu chu mu thei vek a amoi lu tuk ringot Penny lal fanui ni ti ka sha a kan din hunna in ang theidon lo ti po ka sha ma se kabial nui ni duangim chuan khovela mi hlimbera min siam don ni Asher ang mi pa mu chu mu mang thleng dik ang mai ani chuan rei tak nuwa ka hlimber chumani ome chuta tak chuan o ka ti don chat ya chuan roof kongka chu arun nem hong thwaya ka khalak chu an lo leta sup supa khala tu te chuan min hwal beta ibya pathar mi Penelope hepa nei tur hian lalukhum chu I hlo duangem sungbon chu min hmuro chwa mai ka du ama se kong chu an dal vek chuan chuta tak chuan camera men zinga pakhat chu kaman beta tungi heta ron thon che tuna min shilo chuan I career hi ka ti to vek ani mei chupa chuan hlawa chuan min shilta a Asher ti minga changin adong thu min shil a ka oi theilo chuta tak chuan Asher chu ka zong ta ngala media hawa chang chuan poisa ala mek la hi ka hmuwa engthin nge min phasan thei Penny khong in mi ngal thate hi alandan ani lawanya kamit del heinem anhena changa poisa I la lai ka hmu zo cha kha poisa I moni chuan min zo thei renga lom William ai ni swal zok ani te chuan do ta soi re heinem Asher chuan min den tuma ma se min dang tur chuan ka thilnua ke som mama chu mi hnu re lo te a chuan ruti chu ka kola Belgium min shwai tur chuan private plane ka adila karwala local tur chuan ka soma ma se state cha ana chu ala zo cha lawa Belgium ka khleng cha chu driver chuan damdoi ina min shwaya pele sa min shwai lawa enge khlenga khoi angi gangkal don nangma in nakinai shi chuak me anglal fanu ka thin phu chu arang lu tuka kariru ha tak zet security chuan private room pakhata hian min shwaya kapa lu chunga chuan machine sang chuang hi alo bi vak meya kapa oi kare enge khlenga Penny mu inom hle me kanu chu ke ena kapa chu rei takalo dam lo to thu min shila lel chung kwa ami ni lo bel pa ka nei thu a sha ta chang chuan ati te hei to khlot lawa adam lo ani thu min shil a kati palpam kati khlo cham che ni ma se ka zirai chu ka zir to lom I soi piang kati toang William aneya heram ro rel tur hian ka duringo che ni ita na fam kim beralom kapa chu pumpui lo meila thinlung rit tak chung chuan kalu ka bu ve ngata ka in nei tur thule ka coronation ni tur chu adar chakhle meya kanu chuan event lian tak hi abwa cheya khovel pumpuya lel chung kwa hau zong chu som veka ka in nei na kor ka ha chu ka thinlung chu apil hian ka sha ni
Asher kha ka hmangai dik takani a mase ka chungte tan chu chu ka kalsana nga yani ai sala chuan mawng changa ka kal lai mek chuan ruti chu arun luta a topru inin hi ti topra u root enge run ti a hi kapa tan ka ti anga ya lom kan ti khan dramatic vaksu a hmangai reng lo che khapa chuan I poisa chia ni adu ni ruti chuan mi zong chu ka kalzo hnu thil thleng chu shila ka bungro dang la tura ka hotela kal chuan William chu toka mase khami tum kha chuan rama chhuasan to thumi shil to boxia ki pun rama chhuasan toy ma chu ka ti thawalom chu wangin tlapa chuan ka zuya mei che chen khat a fu velai chu ka hmu a chuan William a chung te chu an ri thei tak tak ani thu a soya an ho sak le theina turin an fa pa chu mi ho se tak nei tir an du thu te soya do ta soy ni so he pa hian a lom media khai chung chang shil poisa tan veka ti William chu ke ena lekha ang hian a lo dang veka thudik churan soi nga ro ole ka ti alom chuan poiti na pakhat ma ka nei lo engtinge khapa kha ke ai ni thlang thei jok ke chu lal fa pa ka ni hi na tak chuan a hmai chu ka benga voi khat polal chung ko chung changi soile ni chuan police te ka kawanga kaman tir me ang che ishiamo tuna chuan zana chitte nei ni chuan I chung te hi shwaila chuak nga ro chumi zan palace ka thleng chu ka chung te chu an lawin thiam lo mel khop meya chuan pasal ka nei mo ka nei lo po ni se lal thu thleng chu ka lwa thawang ti chuan pomta a mase chumi ma chuan thil chingfel tur pakhat kala nei ani Ruth ka she tolom hey etiquette chu chuan valarole Ruth chu ka ko a New York pan chuan ka chhuak ta ngala ka hotel pa ngai a bok chuan ka kala room ka thleng chu sing chu ka her thola chuan Asher chu ka kauta a min lo hri thiam lok omin omem ta hian ka om screwdriver kha mi lo pete khongai in kapi khongai takin lo chhuak the ngim ole ngoro lok a Penny enge ta hian ti a heta chang hian chhuak ro inaim nang ang em kana lawang karin lo che wangin ka ti pal routine William ma thil ti vek ani thumi shil to a nangma kalsan turin poisa ka peringot khania tuna chuan ka she tolom min nei dam thei ringem idu lo pon thupek angin ka pe thei chelom lelnu ka nimyaw sia Asher chuan ki stur chamin pot naya ka du tu sam ange yani ka video hi in en awangin kalome hetang video ka siam bel theinan hian in chan te hena lo sharein lo subscribe nge turin ka nge na cheu aduta mizawa ka lelin tura in du khongai takin lo comment ang cheu